Zovit channel atangin in zavain chi bai ule tun chuma chuan si huai thon thu kan ngai thla ho don ani October thla ani a lo tho kan zo to wangin ka thian pain Christmas atana in tuak nan thing i zai duna miang tin minon soma zai tu te hriat chuan ka poiti hleinem ka lo tia a hlat chu a hla dewa ma se aputurin marmami kan ruai mai donia kan ria chilanga aram fa pain nom sa in kan thok don nia sachan turpo atamang silai keng ina saka tur jong du athu ni mai ti in min sei hot pui khopa keiram wa lo chak rel ve tak po chuan ni e katita a ti chuan atu khuwa lo wara kan rom man tongin ulbun pani kengin silai mu tam tok nen phur takin kan thok chuak ta a ke chuan ramwa le sachan mot mai chu ko phur pha ber zoka thing zai lampo chuan karil ru alu ber lem lo an thing zain thin hun kan thlen chuan ara le hrei pui te chu kan la a hlat to te reng nen a aya ram ril lampan chuan kan lakal le ta zela manodang chu nakina kan la le mai don nia ti in kan bor to em awang chuan kan kalsana tlai lam dar thum vel chi chi ariang ti a chuan kan thleng ve ta rama ka chaw ngei mai luite tui thatna deuh belin mun rem thalai dewa chuan ria bu kan chuala khotim hma in pe man ram kan tumani ma se kan thei to ka kan tang view chungpo chuan abang chu kan ping zo man ta chung lova khuwa tui hul thowa anom jok ma mai theini kan tita a ti chuan rongte kan bol chia kan thing zena mun tu chu kan buk thlang lok ani thute min hrila tikhan lawm la sawa zanria ka tur ko wazong ange irong bol chungin ka lo le le manang washit riana hriat sa ka nei ti in ka thian pa chu athok chuak ta a keipon chabel vil pa in magazine hlui ka ken te chu me enga ka bi vel mai maya chutia chanchim bu phek chiara ru ding taka ka om lai chuan kan sak lam atang hian ka hinga minon ko tu om tlat hian ka hria kan hoi chuaka ka ngai thlawang wanga athim angreng box sia are ele dei box si ka beng cheri ani nge ti in chabel ka suan le nu chame tui ka chung kai chi tia chuan ama aya chiang zok in minon ko le tlat mai ka thian pa o ani lo ti ka chiang ka thian pa ni lo ta se tunge hetiang zana aram pil rila ka hinga min ko ngot tur om tang le ka pu sei ka hrechuak zoka aram rila mi kuk emo I minga an ko che emo in azona voi thum an ko ma che chu chon in ei ngot chu aram mi an ni the ati thin khamole ti in ka ngai tua chame chu ka siam chun zom le a meivil pain bati siam teng ka ti a pati phita turin bor hrui ka hruala ka siam mol lai chuan chiang tak mai le cheng fi zet hian miron ko le ta tlat mai ma se ka ei du ta chung lova thian pa po chu avarei tok si vemole ti a ka ngai tu lai mek chuan ka pi ara la chuan silai apuak ta dura aka pani mo ka tiril ngala chu vele ka chak lam minon ko na tang chuan nutling to zet orol hian lungche ema tapin boite antivong vong mai chu ka ngai athalo kher mai ayang chu ni mo ti in ka ngai to na chu awak vel na samhan hle mai kala ton ngai lo thil ani a ma se mi soile kapu ngein min hril thin chu ka hria aram mi ani ngei don hi ti in ka ngai to a kapu poin aram wate ishat ve sia hetiang thil li lo tong ani chuan law mi alvin ma chon topla anri grab che ani chuan vote po vola ma se a hran pa chuan chau ngai suang che ati thinte ka hre chhuak hal oi oya kan sak loka chuan lungche emin atap liam reng mai box si kaning deuh chuan kan luite bel ber chu thian pa nga pa in chakai kan chhit ang ti in mei cher nen limong lama thui vak lo atanga chhit chau tumin ka chukta a ma se kalsan ka tum ber tap thom chuan min zui ve ta tlat mai kompo atinuam chi alo min zuam hle mai mo ma se irin ang chu kani ho lawang ti in kain ti pau khaulia thipo kaldu lovin luite chu ka zo chole ngal maya mi kal ngai lo na ti taka akoi thum vel la ka chuan solfe fe somlai kaman ngal pang mai kan buk zona chuan du tokin buka ka phele a
thian pa alo la thlen lo awang in nga pa in ka chak ai man chu ka chhum hala mai vil pa in magazine po chu pati enga muchungin ka chiar le a ka pia lok atang chuan ka thian pa chuam thom aron nei le tanta a asilai ring na nen ngai tu in karin ain alo thleng ma mangi o ka ti ril ru a ka thowa me ka chom tha a ma se mai eng china chuan thom a top la dai mai ka hriat tan atang bok chuan aron hei ha chole tadap dap mai a kalo thlir anga mei ka tu eng chau boka ma se ama ang bukin mei eng chin aron thlen don meu chuan a top le ta dai mai e he tiang hrim hrim chuan avanin am don ve o ka tiril ruwa thom ka hret le po chuan ka ngai sak du to lova lekha bu chu poisa om lo de fin ka chiar santa ani voi ni ngot aron ti non le nu chuan ka thian pa chu alo thleng ve ta sama ka chak ai chum po amin to boka han ha dam deula idu hun huna cho kan ei don nia ka ti a ka thian pa te pui chu kan keva wasit nu pakhat le apatuai pakhat alo ka pa hei I phir elo ka ti a nia an lo fuduna usipin ka pa ka phir lo ani kha iril tram tom sia cho chu kan ei mai don mi choi khama kan pu mai don nia ti ta kha chuan choi ka siam zui ta a chakai an mu chuan min lo hak rei le ani mo ka tum ai hla ka kala lom le anai so ka riak an lo om si lawa ka kal hla ta dewa lom le poi hle mai atia ke chuan poi lo hei ron hlo tling lu tu ka lom zinga ma sa kan nei pha don ania ka tia cho kan nei lai chuan ka ngai tu na tap thom mum to lawa are hian re tlok tlok in ka sia thian pa hi ka silang nge silawang doi min ti phangem ti te ka ngai tu mai maya karil ru siang simin ka thian pa chuan thom I sia em aron ti tamaya ngati nge eng thom mo isilai ri mo ka ti deuh hu a ani chuan I hriat lo chuan a tha ani chu ka ngai tu deuh mai me chemale heng lai ram vel hi chu min an tlo po vak lova aram po a tha in ango te hi lo ata na wa ngai lo ani a sa pon tama ton hriat po inga pha ngatang atia chutia an sei chu tak a chuan ke pon ka thom hriat te chu ka hril le no a I lo thlen ma khan bu koron thleng si lo hian voinga ngot iron hawman sin ti in zalo chung chuin kanui lui saka ani chuan tiang hi ini karin awang nia nangkher ka som cheni midang chu zan khat bak an riak pe lo kan thing sei tur hi ka I chia karon som top cheni kha kan ki sa nia a hlan na po kan siam vek to a lan to pani mai nak tu ka kan hlanga kan zo ve le sa kan chang don nia atia ril la lo tram to bok aniang cho po kan nei hnem kher mai noli ka chum chu kan mam thaka bu tlei le chabel chu kan in sem te te a kan han zut dun vela kan puar bok aniang mut chuak rum lum thei hial mai cho kan ei khama kan thut chol me chuan dariat alo pel der to a zialte kan zuwa wasit chu pakhat ve ve in kan puwa zo chuan pakhat ka chhuma pakhat kan khaya wasit te hi chu an thi atanga zan khat han reila atui tok chi thin an sa alo phuta a thur sek po are thin ani wasit sa chum vil pa chuan ka thom hriat dan chu kim chang tak chuan ka hril zui ta a ani chuan chuti ani chuan thing I fom khol te ang ati thuta enge asan po hrelem lo chuan ole ti le thing fom tura tho chu ka rol ta a chu ma in kan wasit chum tur me chu kan chom thale a kan chu san ta a ka thian pa hi ke aya kumnga la ya upa shat ko kheng tak mai ramwa le thingzaya I jong palian tak fit nga le inchi som lai sang sa thatak langzen zai si ani a lau nei lo a deuh phuang anga lang ton hriat nga tak hi ani a ti chuan ani book mol le lama kala ke le lam mol a torchlight nen thing ro chu ka song ta a book mai eng ka mu phak voi voi na khar huna lutin ading ro ka mu piang chu ka kita ka kho khom zela putnem thei deuh tur ka du awangin chon puar ti vel chin pukhat pum ve tel tol ka sa to ti a chuan ka buk lo batang chuan ni tling rol hi a tap le ta hliam tiam mai chol mai win ka ngai thata wang fanga a thu cham ero a hriat chian fak thei lawa a tapri ero a chiang em si alung chle ti a hriata buk mai to chu a rem to aniang a eng po ka mu thei to lawa
ka thing sa khol chu ram hruin ka tela ka light ka sekwa min thlir reng tu om tlat hian hriat na ka nei le ngal nung lam ka hoi ngam lova ka tukhum ero a hit mu chuai mai thian pa khan buka chap thom chu a hrewe angem le ti te ka ngai tu hala sa bel lova buk pan phot ka ril ruk ta ka wang chuan ka tel sa chu ka puwa buk lam chu ka pan ta ani nung lama chuan min non zui tu om tlata ka hriat na chuan min pen zau tir kopa ma se hlawlo anga lan angai sia tukhum zong apa thadu che ngei mai thok le khata ka thing put chu nunglaw matangin minon phi sak thut maya ka thu nok mai arangin ka thau hala kalai chuan ka en kol pop popa ma se eng ma ka musi lo ma se ka chevel min thir tu chu anom chiang ti ka hria min ti boi su arit ania min pu itumani ngoto chuan min kal sante kaning trep to ania ka ti tare ngota ko chu a khurang ti ka hlau khop mai ka pule a ka kalpui tan pen hi thumba ka pen man lo nung lam atang chuan ka thing pu chu aron nam thut maya in ring man hek lovi molding chuk deuh eu lo ni box sinen manam paning ka tlan ta dot maya ka tulo cheu ani tamai ka din thei meu chuan bu ka ngai hle to a mailing po ka mu thei to patling rol pher zat hian deu so fatrenin min han mi war mai chu min ti dan nen ka thin rim kher mai ka hlau na te chu a bo zawa ka tlom ngai lu tuk chuan khatianga in fiam ngai am ni ron in lan ve ta che min ti dan reng mai hi ga du lo ka do ram che a ka hlau che ring em ni mi pa ka ni hi ti in ka chem ka phora ka bula thing tuai le baw te chu ka sat fik mok moka ka thin rim lu tuk chuan tok na chang ka to lo ka thil sa te chu eng ting nge ka fik mok thei zo ka hrelo reng are tak wanga chuan bu ka thing chu ka pu phea ka thleng chi ti in thin pa po aron thleng ve ngala tunge ia ubak waka ka ro hre phak de voi sin aron ti he ho a min ti boi dan vel chu ka hrila mithar inia anram chunga kan loi lut ania an fia che a ngai ro zanin hi tu na nga ipal tlang thei ani chuan an ti boi to la wang che ati zui ta a